achang tu te zinga pakhat Rebecca chu bathlara thupa hian adul chu chul hewin apuma no te chu alo bia a ano panlai hun te chu alo ngai toilet na sa hle ano panlai hian tum khat lui kama cheng apu chu an tlowa lui kianga omlai chuan mi pano pang pakhat tomi nen chuan in tongin anin mu tir phat atang Rebecca chuan tomi omdan mak takawang chuan hriat chen ati chak zual ta hle nikhat chu tomi chuan Rebecca chu cycle khal puya ron som hlol main cycle chu an khal du na chu da tang phei chuan anin nel to hle chu an thian thatna bulin tan da chu alo ni ta ani Rebecca chu tomi te ina alen tumin amuthil der fo chang po tam tomi te ina ria achak wanga muhil derania anin kom thei chung chu an am dun ve hle Rebecca ite an ho lo hun chuan Rebecca chuan chapana an omdai to tur thu ashila in thla nan ti in tomi chuan Rebecca chu a han fob zeu Rebecca po mai central tol chung chuan akal ngal nal mai chumi san fek chuan Rebecca chuan tomi hne na tang phone call adonga naktuk chu karon thla ve don chenia ti in aron shil atuka chuan Rebecca chuan tomi chu lo ngak ta wang main ma se lang ti reng chu om thei talo chu wang chuan longa Rebecca isin kongpo anom turangin anom lo pha hle ani kumsom pahni liam nu chuan Rebecca po nula mel thatak lo ni to in apu in chu aron tlo le a atet lai ami ang chi atekha anla ni hlom chuta mana achhian pa tomi te in kha awatlo le ma se anu chuan tomi chu hetlai hmuna acheng ve to hlei nem ti in alo shil tadai mai chumi hnuwa Rebecca chuan tomi in minla sheve rengem ti in hansot chu nu chuan changin tomi chuan kumtam tak chung japana zinangin fochin thu te shilin tomia address chu apengal bo address a shilna hmun awathlen chuan in chunga alut thuaya ta chuan meiche pakhat lekhabu chiar pa a lomu der hi amu chu vele Rebecca chu chuale atum ngala chuti lai chuan tomi po alo lang hlol hun rei tak chung in mutolo ma se Rebecca le tomi te chu anin hrengal chat nakina chuan an pathuma breakfast ei hoin atira meichia lo om ve khan tomi abial nu ani thuron soin chutia meiche dang lo om ve athik deuh awang chuan dokan chu akal san vat atuka chuan tomi chuan Rebecca chu pona tangina awa Rebecca ero chuan surprise nan ti in nunglama tanga ron kal chumi hnuwa an pahnih chuan beach lama an kala tomi chuan Rebecca alolan le to wanga abial nu nen po anin then to thu aron soi zana chuan Rebecca ite ina sanria kil dunin Rebecca chuan mana japana kan kalma a surprise soi chu min mu toro ti in tomi chu aron deal tomi chuan no album hi ron phorin achunga chuan mana an tet laya napkhon an charkhom chu alo om chuta Rebecca chuan ma thla tura aron in dan lo chan chu azot ma se tomi chuan sep anei ni om tak hian anjin chu hun chu a ma em wanga a tho man lo thu chu a soi du chau tuka chuan mana an ti thin fo angin beach lama hlim takin an lo in fiam duna mutpa chuan tomi chuan ni rei vak lo nuwa chipa nei tur thu aron soi Rebecca chuan kalve ka du ti na lo chang vat ma se tomi chuan khonge akala engtika nge ti chu ala zebri tlat thung chutia hunan man so nuwa tomi te in lama an kal le a ta chuan tomi chuan a trip soi chung chang chu aron shilfia ta tomi chuan polluting company chu an pol environmental activist ho chuan tluk chiat tiran lo tuma chung thua lo hriatin Rebecca chuan a plan chung chang chu a zot rang hle ti chuan tomi chuan room pakhata hian a hruai ta a ta chuan chuk chu farm ang deuh hian chuk chu maka tam an lo om chung te chu tomi te chuan beka thunin factory lama an va chhuah don ani a hun alo thlen chuan tomi chuan anu le pa te chu in mang thana thu hrilin Rebecca nen chuan an sin kong an zo chanta an sin kong chu zo chho zelin kong lakloa chuan Rebecca chu azuna chu awangin tomi chu motor tiding turin hantia zung tura nimbuklam apan lai chuan engemo thil ke rop thom hi a hretut motor lam hoile tin amang chu a ang tariau mai motor lama alet le rual chuan a mangai ber
tomi chu kong puya thi hian alo le tereng mai ani ni tam vak lo liam nu chuan Rebecca chuan tomi in a pek no album chunga chuan not pakhathi a puta lol mai ta chuan ilo let le hun dam chung po in ka ngak mayang ti thu alo in siaka chumi nuwa computer chuan tomi a thlak le video chen khatte chu lung che takin a han en le atuka chuan tomi chu thana an phum ta a Rebecca in pangpar pakhata mu chuan idea ron nei tatlat tomi a pa tap chu a mu in nemnan avakwa tatnap mai vuina hun an man zowa Rebecca chuan tomi anu le pa a ko awang chuan ina an ron kala anu zok chuan engfanga min ko nge ini tin a ron zot ta chia chuan Rebecca chuan a plan chu a ron soita tomi a ang chia tlon theina ni in chu chu mei cherai pur manga tathok theiania tomi a ang chia an hring chuak thei ti na ani chuta Rebecca chuan ama chuan paya du thu aron soi ngal bok tomi a pa chuan ethi san ni thu ron soin tomi a po chutiang hnuaya seilian ani ti in aron soya chutiang thilmak le dangdai tak chu thil ti chi po angai lo thu aron soi bok ma se Rebecca chu ala be dong mai lo anu zok ne na in fa pa mangai em tomi lo let le chu I du lo em ni tia han so chuan anu zok chu ai ngei tua ta neu chuti rual chuan apa zok po aril ru ain sual ven asa hle tuna tana thutluk na an siam mai thailo awangin in chu an chu san ri ta phot atuk maya chuan tomi apa Ralph le Rebecca te chu anin mule rang hle a Ralph chuan Rebecca som na chu alo pom to tomi chuan tuipui angai nat em wanga tuipui kam huna hian hringla tia hrilin aron pian non le huna tuipui chu angai na le nge yang tin Rebecca somna apom ti chu aron tilang ta ani chubaka Ralph chuan khuwa an chu san tur thu hrilin Rebecca in rel ru thla ka tumle ani pon alatlai chet lo thu a hril ama ero chu Rebecca chu in ngei tu abuai angai lo hle hun rei lo te chunga an na chu tran thuain amangai ber han pian non tir le chu ain peita hle damdoi in atanga a chua don lampanga tomia bial nu thin kha a mule hlol hun chu liam selin Rebecca dulpo chu aron por lian to sot le a tomi pian hun po chu alo thleng trep to chu wanga tomi a thlan vatlo le in adin mule vat dona wang chuan a mela nui mela tam ta hle a topa naw chu anei tange nge a ate te atanga tuipui kama chuan kalpui fawin karlova tomi nen anin ton tran tir laya akumsa tang che chu aron ni thuai nikhat chu tomi chuan zo na chana har satak mai hi anua zot khonge kapa hi om ti in azota Rebecca pon chan ngai na a hriat mai lo awang chuan a han ngoi wang fanga atopa ipa chu car accident a athito alom ti in a hril taringot tumkhat Rebecca chuan tomi le a thiante Eric le mei che pakhat dima te om ho lai hi a hmuwa dima chu a om dan mak bik hle in Rebecca in lama tomi nen anin fiam thei nana lo leng tura asom chuan alo du bik thak lo dima chu akal thuaya nung lama tang tomi le Eric te chuan a che dan mak takawang chuan dima chu an chai zui hlak atuka chuan Rebecca chu meeting turin dima nu le an zirtir tu te chuan an lo soma chu nu chuan afanu dima chunga that chu der lo tur le afapa chu akianga om tir lo turin aron tihmak afanu dima chu tlasa an lo tinom na thei hle Rebecca chuan an soi om zia chu hrethiam lo hle in ti chuan Rebecca chu engkim an hrilfia ta dima chu tomi ang thawa pai tir chop alo ni ve a dima inu chuan anu thi to mule adu awangin alo pai non le hi alo ni chung thu a hriat chuan Rebecca po dima an ti dana chuan ngai dam te dir le in le lampang ho po chuan angai dam dil na chu an lo pom thlap chumi nu chuan Rebecca chu a chuak thuaya atuk chu tomia birthday ni in Rebecca chuan party hlim om tak buat sei chu atum tomi po phur to hle in chung chu amoi theyang berin han cheya midang ron lan hun an han nga wang po chuan tuma an lo lang lo Rebecca po thudik tomi a hril thei lo bok nen alungai na chu ale tina zual pha le hun chu liam fe selin anu fa chuan tuipui kam te chu an tlowa
ama ang bokin avoi khat muna atang tuipui zuna chuan Tommy chu awai ngal nap mai chu chuan Rebecca po atihlim hle ani in lama an let le nu chuan dinosaur lem chu pe in Tommy chuan aminga bubu ti chu aphua nikhat tuipui thira an kal le tumin mi pano pang pakhat Mark chu alo lang ve a an chen omloka omani thu te chu aron soi chumini atang chuan Tommy chuan chian thar chu charin anin kom ngai nga hle a an in ve ve a te chuan anin len po ton sak sak zan khat chu Tommy chuan anu hne na kapa thi hun lai hen ko om ve em ti in aron so ta phong mai ti chuan a mangai Tommy a zok thi dan chu a hril ta a ashil pa chuan Rebecca po azam hle ti ashiat atuk lama po tuipui kama bok kal le in anu fa chuan wrestling chu an khela Tommy chuan anu chu a han bo thlu chu vele Tommy chuan tuna chuan ka du ichunga ka ti thei to ti in a han soya Rebecca po chuan adu thu sam ti puitlin nan alo phal thlap mai chuti lai chuan Mark lo lang ve in Tommy po chu akal son vat tlai lama chuan Rebecca chu afaparuma kalin tui takamutur chuan a hril hun chu liam selin Tommy po chu alo puitling to a meiche pakhat Monica nen chuan anin ngai zong bok chu chuan Rebecca chu tina hle in afapa laka aril ruput mang a hril thei bok silo awang chuan she omati hle ani tumkhat Tommy chuan ampial nu Monica chu an hne na chen tir ve tur chuan adila Rebecca po chuan she tak chungin aremti Monica po an singa acheng ve ta an hne na Monica achena tanga nirei fak lo chung chu Rebecca nakatlak tum chu harti viau main Rebecca chu Tommy te in lai china thule hla a chuan aloin khar tlat zela Monica chuan tlon lung oinan kek te chu a han siam sak thin ma se Rebecca chuan a tempo alo ei sak du lo ani zan khat chu Rebecca chu amuthil der tumin Tommy le Monica te ti lai chu angai thlaruwa Monica chuan Tommy chu anu bevat tura lo te in nuang chawa I mangai thu hi shillaka du ani ti in adu tu sam chu alo soi chu ta tang chia chuan Rebecca chuan Tommy alaka aril ruput mang chu midang shiata zoi zoi na lang chuak shet ti chu a shethiam ve ta chia ma se anin kar ti chiat nana mang chuang lovin an mu fa chuan an hlim hle a Tommy chuan len manga Rebecca chu khu fiam velin an hanin fiam zui dan te chu aza pui om chan talek lek chung thil chu an pi atang Monica chuan alo muthiam ve kar in chung an lu nu chuan Monica chuan Rebecca hne na engkima hria thiam ve vek thu mang chuan a chuak chal zui hlak amai ro chu Rebecca chuan alo ngai thu tak sak lo hle ni chu liam selin an pathuma in kar chu zoi in a hlatial tiala Tommy le Monica te po chu ama in ngei tak angkha ani hlei thei to lo hun khir tak an ton chau lai chuan Tommy tak zok nu kha alo lang ve a afapa ang chia he khovela a han mule thei chu soi ngei na po a shelo zok ma se thin lung tak chuan afapa ani lo ti chu a shekar boxi chuta Tommy chuan enge thil omsia tia ronso tin thil thlendan kim chang hriat chu adu to hle a ama ero chu tu hne na tang ma in shilfiana adon pha lo zana chuan Tommy chu anuru ma lutin enge thil omsia ti in avazot non le ma se Rebecca chuan mui chula chip tlatin Monica chuan Tommy chu arum lamalet le vat turin alo shilve ma se Tommy chu lelung oi theilovin ma ni ya om turin bathroom chu apan vat atuka chuan tuk chuan hlim om lo tak chu kil hoin Rebecca chuan Tommy chu alung oi lo to tak zet ti po a heimot lo a chote chu alta chiamin bungrua te chu avovak vaka in chu a chua sanvat a chua nuwa meiche pahni te chu an hanin mel dun sak zak Tommy che dan chu makan ti in an shethiam lo hle nakina chuan Tommy dargar tam fe bathroom a ain kal nan to wanga an ngai tha theilovin kongka an vakika Monica chuan iron chualo chuan hetlai mun hi ka chua sanang ti te chuan han vo ma se kong khar chu aleron hong chuang lo ti chuan Monica chu chuakin ma se Tommy chuan akal don po chuan trong kam khat pon a belo shim Monica chua nuwa Tommy chu Rebecca ruma bok alut le a engkim shil turin angen le Rebecca chu a han tho chuaka engkim abula tanga shila tum chuan
tomi chuan top tura te in apoi na lut ngal vat turin alo te ti chuan Rebecca chu a tho vuta tomi ang masa zokin alo man thin computer chu aron la computer a thalak le video mu chuan tomi chuan makti hle in anu chu tunge ini tin a ngong merpa chuan a zot vat chumi nuwa engkim a hriat nu chuan tomi chuan a hrethiam lo hle a anun chu lem channa khovel ang lek alo ni awang le anu chu a hmanga iber alo ni thin ti a han hriat chuan khumalon dunin an hna chu an tran dun tamel mela an zo nuwa tomi chuan abung ruwa zong zong la in anu Rebecca chu a hming nge ya kau chung chuan in mang thana thu a hril ta ani ole ka video thlir tu zong zong te in zawai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang tha vek ule